TLANNA THU Bung khatna Vârparha TLAK THU Vârparha chu a hel hmaa vâna om lai chuan vântirhkoh chungnung le chawisân hlawh em ani thina dinhmun san thuah chuan Pathian Fapa .tu ani vântirhkoh dangte ang bokin hmel nel om le hlim tak hmel pureng ani a chalru ko sang ar thaphek phok thil ngai tu chak tak mai hmel pu hi ani a apian hmang nal ziala chu soisel bo zaom na le ro puina riau nei ani a vântirhkoh dangte hmel en dan ai po in ani hmel en na chu a eng moi bika Pathian Fapa Krista ro puina ero chuan vântirhkoh dangte ro puina chu ala khum veka Krista chu vântirhkoh dangte siam anni hmaa daya pa hnena lo om reng to ania Vârparha chuan Krista chu alo it sik te em a Krista chavin thu anei na tur thila te thu nei alo tum ta a siam tu ro puya chuan a fapa chu vântirhkoh dangte aya chungnung le sang ber ani zia thu apuan don khan vântirhkoh te chu a ko khom veka lal thut thlenga chuan fapa le pa chu an thu a vâna vântirhkoh thianglim ho te zong chuan an thut huala pa chuan pum khat in tluk che an ni a fapa omna piang chu a omna ani a pa thu an zom angin fapa thu chu an zom turani van mi te chunga thu nei na chu fapa hnena pek ani to a thu ngai to mek pakhat chu leile a chunga cheng tur thil nung tin reng te siam thu chu pa le fapa in an ngai to dun anga pa thu le atum na chu fapa in a hlen zelanga ama thu ngot ero chuan fapa chuan engma atilowanga pa thu a piang te chu fapa chuan a thlen fam kim tir zelang ti in Vârparha chuan Isua Krista chu ai chik te em maya Isua chungnun na le athu nei na dik tak nuai om an ni zia ti lanna na vântirhkoh te chu Isua hmaa an han kun chuan Vârparha chu akun ve takna a aril ru ero chu I sik na le huat na in akhata Krista chu pathian thil ti tur apiang hriat pui tu le ngai to pui tu Vârparha hriat ve phak lo tur chu Vârparha chuan angai thiam theilova Krista chu vana lalber patluka thunei tu alonita Vârparha chuan vântirhkoh te zinga chungnung ber tura ainda a dinhmun po asang hle renga ma se dinhmun sang bik deuh achana wang chuan ama siam tu chunga chuan alom chuang lem lova afak bok heklo pathian tluka san chu aril ruk tlata na tho chan pual bik po anei reng thina siam tu ro puya kianga aro puina eng choi ngai lo zam vel tom chunga chuan a om reng thina a silfen te po a engin a moi em anilom ni engwangin nge Krista chu ani aya choisan a han ni bik na tur ti in angai to a Isua Krista I sik na in aril ru akhata lung ni lo in pa ma ta chu akal son ta a vântirhkoh te chu a ko khoma aril ruwa athil ti tum ero chu ala thupria thu a han soi chana ama thu hlir a soi bera pathianin ani aya Isua ada san thuwa alung ni lo zia chu a soya tuna china chuan an za em tur rorel tu ruat aloni ta kawangin vântirhkoh te zelin na chu ti top aloni ta ti in a soya ama Vârparha le vântirhkoh zong te ako khomani ti in a hrila ani chu Krista hmaa akun le ngai to lowang an zalin na hlutak chu ti top aloni ta kawangin choimoi na le ro puina ama chanjok tur chu pa in chantir lovin Krista apek tak zo kawangin na satakin abeiwak don ti le athu zoma alama tanga piang te chu atop thlengin a ho pe zelang ti in a soiboka vântirhkoh te chu anin hnial ta a Vârparha le alama tang te chuan pathianin a op dan kong chu siam that ngal tur an ti a pathianin a fapa hnena thil ti theina top lo le thu nei na zong apek ta ka wang le chuti ema a choisan tak chan chu engwange niang ti in lungoi lo na in an khata a fapa thu nei na laka chuan an helta ani siam tu thu chu zoma alakarin om taka omjok chu thildik ani ti in vântirhkoh dangte chu an tanga Kristan choisana adon hmaa in Vârparha chu ala hniam chuang lova
adin mun po aladang lam chuang hau lo ti te po in an hrilfia a Krista chu Pathian Fapa ani a vântirhkoh te siam an ni ve hmaa dei po a pa hnena om to ani thu te le Pathian dinglama om fo to reng ani zia le mangai na tel fan zela athu nei na aman fo dan te chu an hriat tlan vek zok awangin athu a piang te chu lom tak chungin an zom thin renga vântirhkoh te hriat puya pa in Krista a choi moi awang mai chuan Vârparan thil om dan a hriat thiam theilo awang chuan poiti em in an trap zoi zoya thil tum thalo tak chu ban sanin an ma ni siam tu thu chu zom mai zok turin thanem ngai takin an nge na tun ma zong khan thlamon na le inrem na chuan alo phuar khoma enga nge inrem lo na le helna thom alo rik ta kang ti in an tanga chung thu te chu Vârparha chuan ngai po angai thadu lova chu tiang thu soi tu te chu boi ril rupu in ni e ti in a hoisana Vârparha ne helna thu a han rotlu thei ta mai chu Pathian laka rin om vântirhkoh te chuan mak anti em maya Vârparha chuan ro rel dan thar thazok an la mu ngai lo in khuwa khirna om hau lo zalen na chu pek atiama tam tak chuan an ho tua le an chunga thu nei tu beratan an vuan ngal du ti an soya tam tak te chu a hi ple ti a han mu chuan vântirhkoh zong te chu ama lama an la pakai vekanga Pathian tluk ala ni ngei don ani a in tia Pathian lakarin om vântirhkoh te chuan an ni vântirhkoh zong te siam tu chuan a thil ti theina a man du phot chuan na satakin a ngai sa theya ama athiang hlim le a hlut ang bokin Pathian dan chu a hlusi a chu tiang laka han hel chu vântirhkoh te tan ti om em ni ang an chung thu chu engtin nge a to pang ti po an hre phak lo ani e an ti a helnaril rupu te chuan Vârparha hruai koina thu laka chuan an beng hup sela an ril ru lam le tin Pathian hne na kal sela athu nei na laka hel tumna ril rudik lo an put thu chu an puang jok tur ani e an ti a Vârparha thlemna on tu tam takte chuan vântirhkoh rin om takte thuron ang chuan oma an ril ruput dan chu sima in chirin pa le fapa rin tlak tura om le chu an du a nima sela helna rot tua chuan Pathianin ati dan tur chu a hria a athu nei na hnoya chuan in tulut le po ni sela ro puina chang thin alel thut thleng vela cheng thina chu a peto heklowang ti aringa in lamlet le turin akal thoilu tuk to a an ni mai turin om athazok to Pathian Fapa chi baibu ka kun chu tlom thlak tak ani awangin ati tura arwa theilo Pathianin an ni ho chu angai dam heklowanga an zalen na turin an beina sa tur ani zoka dinhmun ro puile thu nei na an nei tur an chantak silawa chuan tharui chakna mang talin an chu zok tur ani ti in atang tata hemia tang hian Vârparha Pathian ro puina chang thin alel thut thleng vela cheng thin chu a bo chiat na awang chuan setana melma pa aloni ta ani vântirhkoh rin om takte chu Pathian Fapa hnen lama chuan thil om dan chu hril turin manmo takin an tlan ta a vântirhkoh rin om te a khoi kholo lo nan setana chu engtia ti tur nge niyang ti in pa le Fapa chu anin rona du sela chuan Pathian ro puina chuan bum tua chu vâna tangin a pai bo mai theya ma se chu atum anilowa setana le azui tu ten Pathian Fapa le a vântirhkoh rin om te an thil ti theina hmanga an do chu an rem ti a vântirhkoh tu po adu na lama pianga a tran chu a rem ti zoka ti chuan mitin ril rutak chu alo lan theinan a mai ro chu setana lama tang heldu na ril ru nei te chu van hmuna an om ve reng chu thil fel ani to lova chu ti chuan Pathian dan ti danglam thei ngai lo laka hel om zia chu alo lang tran ta ani helnaril ru in zung akai ne to chuan ti chimi thei ani to silova helte ho to pa chu Pathianin hrem ngal mai sela chuan vântirhkoh tu te nge helnaril ru pu ve a tu te nge pu ve lo ti alang thei lowang chu wangin Pathian ro rel dik zia le ro rel dan chu van mi pui zong ten an hriat fia theina kong chu alo lang zok don ani vanin dona Pathian ro rel na laka hel chu bo chiat na sang ber ani van chu apum ngin ang mai alo ni a
a pol polin vântirhkoh te chu anin thliar hranga pol tin te chu pol ho tu chuan a ho zela chung ho tu te chunga po chuan ho tu sang le zual an om zela mani in chawisân aduna awang le Pathian Fapa vâna thu nei na ro pui taklaka ain tuk lu du lo awang chuan setana chuan dan chu ado tanta ani an chan chin theu te ngai tu turin vâna mi zong zong te chu pa hmaa an ko khoma setana chuan ani aya Krista a chungnun na thu chu angai thiam theilo ani ti in thîn ur hmel pudeu chung hian asoya chapo hmel putak mai hian adinga Pathian zol puin asang ve turania thil engkima Pathianin aron ve in Pathian thil tuma piang te chu a hre ve phak zel tur ani ti in asoya Pathian chuan afa patne na chau a thil ti tum chu a hriat tiranga vâna cheng zong zong te chuan setana po in ama thu chu hnial lovin an zo mai turani ti in setana chu a hrila setana chuan helna awangin vâna chen na hmun a nei ve to lowang ati boka chapo hmel pudeu chung hian setana chuan alama tang ho te vântirhkoh chan vedon lai mai te lam chu hoin a koka hengte hi kalama tang te an ni hi anni po hi no chuakin van hmun te chu na satakin itiruak don aniang mo ati a Krista thunei na dodal turin a in peya thilti theina tin reng mangin abeiwak anga vâna adin hmun po chu veng him turin tran hmun a kho ve bokang ti in asoi boka setana chapo zia le atu soi an han hriat chuan vântirhkoh thatak mai te chu an trap zoi zoi maya Pathian chuan helho te chu vâna an om thei to lowang ti in puanga an din hmun sang le lim om tak te chu Pathian dan an mani chunga chuang an zom wang chawa an chan thei ani renga Pathian dan bo chengam tu ten himna an la nei theina tur kong chu a om lo rengani siam tua dan adu lo zia te chu a soi vak vaka dan om chu atuar theilo vântirhkoh te tan dan angai lova an duang anga an om theina kong a koton vek jok tur ani an chia thahriat na chu an mani hruai tu ani mai tur ania dan chuan an zalen na ati topa khu akhir bet tlat tu ani chu dan ti boral chu atum ber pakhat ani ti in asoi boka vântirhkoh te din hmun po hi thazo ka siam atulani ati bok dan te siam tu Pathian chuan vântirhkoh te chu ama angin da ani jok si a dan chu fel taka an zoma wang chuan an hlim thei em ani boka na tho bik an nei thewa setana helma kha chuan engkim fel takin a oma vanmi te chu engkima thurual na in aphuar khom ani vâna indona alo omta a Pathian Fapa vanlal Fapa le alaka rin om vântirhkoh te pol chu le lam anni pol le lam chu setana le a ho te anni Pathian Fapa le vântirhkoh rin om takte chuan an hne a setana le azui tu te chu vâna ta an no chuak ta a vanmi te chuan felna le dikna akhat Pathian chu an chol moya helna hnu hma reng po alang le talova ama ang bokin thlamuan na le inrem na in alo khat le ta a hlimna le malsom na dong ve thin an thian te chung thu chu vâna vântirhkoh la om te chuan an ngai to chuan an ril ru atina hle a hlawh na sa ani renge le cheng tur mihring siam an tum ngal thuah pa chuan Fapa chu arona chatuana tan himna pek tlak khopin Pathian laka arin om nge rin om lo ti fianan leya chuan mihring an da anga chu fiana chu him taka an kaltlang chuan mihring chu vântirhkoh tluka Pathianin ada anga Pathian du sakna adong anga vântirhkoh nen anin kom thinanga ma se khu akhirna om hlek lova om tir ngal mai chu felin a hrelo